tuilal huai ziak tu bi mal som kima he thu hi kan nau pan laya kapu zaturan amal chunga min pompa a tlainit la turin dar khuang khama chhun ran buai mai an le ka tlang sanga tanga min thlir pui pa amin shilani tuilal hi dar zo rama omani a chua lampang per lungleng ram epa omani a nal konzol ram phat thalaya tui omna po nilawa si omin tun ma chuan chu si chu sa inan tlan hle thina dar zo kho pasal tha te chuan chu si tlan sa te chu changin abula ri apuk sualin an kap thina kapu min hril dan chuan tuilal hiram huailal omna ani thina theitit kor huai nen hian an in mil lo em boka theitit kor hi dar zo kho chunga omani thunga zana tuilal huai le theitit kor huai chu lal zong ni in chu in an in hau na sa thina ram huai in hau le in do thom hi tuilal kam lawanei kum hi chuan kan hre fo thin tin tuilal huai hi asual hle a akam lawanei kum chuan lawanei tu te chung chu an ko chunga te lutin achang chuan ati dam lo thina dai bol tlanga in thoi kher lavadam theimi lo te an om thin pastor fi ranga khan no chuakin phong pui tlanga a in sonta ti in kapu chuan min hrila voi khat chu bu tu lai hian kapu khan duai lawa ti ta in ka hria atul bok nen thamala sak zo lawa wangin bek te azara abanga tan chang eng na a khor puma nal kon chu lampang per tuilal omna lam nei kumani a na atul ema wangin alawa chuan a riak luta alo mong lama chuan riak an om ve thawa zanria ei kham chu a hna thok ha dewa wangin buk te chuata chuan chang eng na pha in amuta maya a ha boka amu hil don maya chuti lai chuan lo lu lama tang chuan duai lo ti aron au hian a hria a ahan in beng kanga ahan ngai thachianga aron au le a eya ti ina han changa thoma hria zui lo wangin amule maya amu hil siar ti a chuan mi tu emoron chuk thom hi a hria a lo mong lama riak tu emo sa chang ho lam ni a ngain a chaw bok nen aron po ve mayang chu ti in ngai thatakin amule maya ma se aron thleng ta hau lo maya avan mak min ron tlo koido ne mokati a ti ina muzui le maya zan lai vela ni to ang tia chuan an lo mong lama riak te chu an ron tlan chho ta hlok maya an ron thlen don chuan duai lova po chu a har hlol maya eng ti ziange ni ta alo ti hloma a ibu khi al hlu in kan ron mua kan ron tlan chhawani an ti a eng ma thil kang om po chu a om si lova makan ti hle maya an ngai thalo chuan ron riak thave maila heta khohar takari ai chuan ti in an soma ing ma hriat ve lem lowa wang le na tho bun kong a thui mai ti in a hniala an ni po chuan thil kan musual mai ani ang ti in an chuksan ve le mai boka ama a thil hriat nen ngai thawak lo chung chuan amu ve le mai boka thala chu a eng em maya zan lai vela chuan duai lova chuan le abu kota thom om hria ina har chiang hle maya athu chuak hlol maya abu kota chuan palian pui mai chuang nei deuh ngok mai hi alo oma a mela chu a che em maya a chik ngura aron kun zuka duai lovan bu chi tur fai iplu khamata na man chu aron phi chuak lop maya a hnuwa ama po chu azak ve a la in a khai kang lopa a kebula chuan a ngat le maya atu ka achhung te langa ron fe tu te chuan doi lova chu an muzo talova an boi ta chuk maya an ri te ba ka kho chung lam mi te punin khotlang in an zong ta a an muta mai lova tlai thim lek to a hian vaw wa ba ka chuan thom ni om tak an hria a an va fia ta a kang te kung mar tha em mai sang taka hian akak puya duai lova chu alo in zep tang reng maya
thing thiam tak tan po rabi te tuklo chuan han lon mai na chi po ani lo tlangwal te chuan hruivom le zonga le ilon te a in khain rabi te tukin har satakin an han la thata a alo chaw em maya a chanchin an han zo chuan zan lama athil ton chu hrilin min khai kang lopa a kebula min ngat le mayani alati thau atuk le lama chuan bol pu hawin dai bol tlanga in thoina nein a hnuwa chuan ama adam thei tak lawa wangin khotlang mi pui thok chuakin abu te chu kan tu zo sakta a tham sakna chu an han bel chianga tuilal si bula tak hian alo sa chu ni in ati hetiang thu hi kapu zatura khan bin shrilin a kapkara min poma abop sei pui kara min chepin dar khuang kham ni tla ina chhun le kapuya tanga thirin pon kopsin chungin thil dang po min la hril nual mai